ole tun chuma chuan kumsang ni som pasarian ti chua movie monom tak mai kan clear hole dona Uifing non pakhatin ashing non Zinkawng azo chawdan le mishingte a thlir na tlanga changin a movie hi kal chawdona ngai thak dan po kan lo thia mai don nia atira chuan kholai uiwak vai ve mai na shin ui nauti dum chil chel har zet mai ania masini khat chu kholai uiwak vai man thin tu te chuan ron vai thutin ti hlum ania adam rei lo khop mai chuta le mak tak main ui naute mit po la keulo aron nile thut tun chum chu red retriever ui sen buang du om seta alo piang non le alo ni ui zuar tu chuan a customer hena a han ko mu vela mase chu pa chuan ui te chi a du zo kani mel bom an kal that thei hilawangin retriever no te chu atal chuak thei hlo mai bangbau mel zet hian huan pal hungkara lutin awak bo ta dei mai ni khoi khoya ma wak kwal den denin no ma hai vel na lama le kha khong bo ma chuan a in khuk thuka chuta patling pahni hian ron hufu in ui satlia ani lo bok nen an shal thei ngei ringin an motora an phur ta dei mai le ngai sakzui talem lo chuan bar lampanin an truck chunga an nu chia le tamai bok si khwa alum ema truck chung awa phle bok relo te a chol hal lu tuka wangin a chaw chedera a ring po kan pe to lovin a thodep te pa a khopmu a fia lo chan rei rei to ma se wa nei thak takin mi pano pang pakhat hian truck kharwa pek chunga ui no te shiom tor mek churon hufu hlovin anu nen chuan an leina tem ema kong kharen lok vek box si dar thalang chu an chuke ropa an chan chuak man sha mani retriever no te aron harle me chuan anin lama an lo shwai ho to a mi pano pang ama chan chuak tu a mu rual chuan nang ngei hi ni eti in a zuan chula anin ngai na ngal em mai ni mi pano pang I thana chuan apa ne na an ui char chu an vul zui theinan adil zui zata chopek ti faile engkima ain huam thu a shil thap bok apai ro chuan nok sakti in arem ti chia lo mase nu berin an fapatan chanhem ngai taka a han ngen sakta ka chuan I thana pa po in arem ti thei hlo maya I thana chu a phurin a hlim ngei mai aminga beili ti in a saksaka in fiam pui chot ringin chikshang shangte anin zirtir ve ngei virkwal zak dan te po athiam ve chan mase ti dan bi ke ro anei veya amai a pet deuh kherzel beili chuan chik dangzong aya shiat chian em aneya apu I thana chu ata liaw ani ti le aming beili ti chu ani ber mai I thana nu po hian angai na thokhat viawa pa berle an zo te ero hi chuan an milte chiam lo ni na lang I thana chuan arukin akhuma amutir ve china comic a chherlai te chuan beili chu abula lo bok ve hle in I thana anei chu alo hlim ve em top mai ni tha avei zela beili po alian to viau mai ala har chazak zak hle bok ni khat chu I thana pi le pu te farm lampanin an jin khothonga nimshing tui khwa kel le rim chi shang te chuan beili chu ti phur hle in tukvera thlifim adong heu maya amunan va thlen vele I thana chuan phur em hian api le pu te hena a uipa beili chu mel shat tir tumen a han kai chuaka mase arpui thom a shat rual chuan a kwale ta zak maya tina tero atum po nishan lo I thana te bolvom na tel velo le leivu mahaya nuam ti takhi ni rengot I thana pi le pu te la chuan an lo duat phian le ngal lelama I thana pa ero hlim lo ruk na riau nei reng ang mei hi ania salesman ni in promotion ala mu thei chia lo bok nen a na chuan alung oizan lo nge ni midang an hlim tlan te lul nen chongkam mei nei tak a chak chuak fek renga I thana po in apa dan chu lo mu mei bik lovin pon lama ngoi deuh bam hian avatei vela beili chuan ti hlim tum ni om tak hian check in hom kara char football thep cheto hi aron pet chuak vu mai I thana chuan vachar ro le ti in aloin fiam pui zui ve mai bok hun engemaw chen phur le thatho ema anin fiam zak nuwa apa ron chuak nena chuan an chik thiam thar ti chu an han show vela apa po alo khive vur mai ni nitin box englian pui tlan thain I thana a shwai bo sakzia mai chu beili chuan shiat thiam har ati ve chin hlea uite chuan school omzia sheve tla thek lo le
nuber a chuak vele zel bok nen Bailey tan chuan a kho har thlak thin tak zet ani ati tur shelo chuan an zo te chu an kwa le ri thul I thana school bang aron homeu chuan apa document poimo te chu alo dar phengphong maya rang takin a char khom ngal mol apa aron la thleng man zui thinrim le thlaphang zet hian a fa panhena chuan ti fel le vek turin atia zan lama a bosin aron tlo don ani ome Bailey chu awan bet sawa he uin hena hian bosini ti ishiat ti rangai ti in afa pa chu azil hlak bokani I thanala chuan Bailey chu boss dog ti in an chei fiam zui zata Bailey po in eya ti ni takhian alo bau ve lo bok apa chuan a boss te an ron thlen huna a show tur a coins collection a phor chhuat chu I thana kut hlei chuan lo la chuakin a pen vir lopa dokana changa atlale tur chu Bailey chuan alo dol dei le ngal mi khwalte an ron thleng zui bok nen I thana chu amang ang tak zet so hlui te kil pa in I thana pa chuan an boss nena a na changa hlan kai ani theinan beise nei tak chungin ati ti pui vela chumi hnuwa an boss chuan a coins collection hu a chak thu aron sei tatlat mai I thana chuan Bailey chu pon lama a kai chuak thuaya ek chhuale tir tumin among te chu a soi sakta chiam mai Bailey la chuan a shethiam der si lo ma se topa nimbuk kara chuan ava e chuak le thei hlo I thana pa in a coins bom a hon ma che in I thana chuan do kan hnuaya sazu mu thu aron soi zaya chu vele puitling te chu an chi ai zui chuti hlan chuan coins chu ava daru thei sham ma se sazu thom soita ka chuan sazu tum Bailey chu pa ber chuan nokian tuma aron ve buaina lama chair chunga ding an boss no pui chu do kan bo robin ati tluk pha promotion a mu po abe sei ta haulo I thana pa thinrim lutuk chuan Bailey chu garage lama a khung zui maka ma se engtin tinemo in chunga ron lut rule shamin I thana kianga bok ariak le ta thawani avei zela I thana aron tle rol chwa meu chuan an school football player chaber ani der to I thana pai ro chu zungol te vegin anun a chetul tul ani ber ami wa pana in a mela dur khup reng mai boxi afa pain an next game a joy ve tura a han som te chuan a der chau po han phur pui ve chu soilo a theng thonga a thok phameu lo ani ber Bailey meu po pa ber lai chuan a chidak zel mai ni ni khat chu I thana chuan a ui pa shwain amusement park lama avatei hoi vea amit la em tu a mu fu hlo le ngal Bailey nen hleilu tuk zara tleirol du tak hanai nen chuan anin mel shiat pha ta a I thana chuan a hun tha chu bo pel atum heklo an panhi in kara engemotak omawanga an zam thlan tlabat rim nen lam Bailey chuan alo she theitlat tlailam thlengin hunlim tak an mangduna I thana chuan anin thlengin awathla ho thlap nge ni chuta chin chu an chuak don ta fawa Bailey po in an pek member thar anga lopom ve me in angai na ve hle an chung ko boruak thawak lote chu hanai chuan a hria thiam pui veka anin po zwal tel bokani ni pui chol chung chu I thana pu te farm lama hun tam zok mangin Bailey chu an kalna pianga an shwai ve zela an in mo reng mai te chu Bailey la chuan lo she thiam lovin so an in chu ni ber hian a hria a alawin rol ve vat zel hena le I thana chuan college mun khata an kaldun zel dan tur te hisapin in chanshan an tum lo hle zan khat chu I thana leng ho chuan apa zuruin anu lo tong vel lai chu ava phoka apa la chuan afa pa mu vele min lo en thlareng ani mo ti in I thanan amel dan ringot po chu a ho ema nu ber hlau thong in beng dai tuma aron in rol chu lo nam thludorin apa mani se I thana chu a in sum zo tabik lo anu chu voi khatma khoi to lo turin avo zuya kanu kan kalti rangai ti in abung roanen apa chu an kalliam tir tani an in lama an kir nuwa po apa chu aum ve talawa an zo te thitala mutur aum to lo wangin Bailey chuan abi ruk sanemo ati nge ni an phumna changte chuan alo wa hai chuak pek ti chuan tournament lama I thana chuan score thatak mu in a team te a chak pui zuya apa po roi kai chapin aron lang ve hlol I thana chuan MSU lama scholarship a mutangeya
anu po ahlim ngei mai. Restaurant lampana an kal nuwa I thana pa chuan ron zui zelin rui cheng hneng zet hian a fapa hnena chuan an game khel alo en ve thu te chu a chuan wange a ti el ti po hriat manglo hian porzet zetin aron soiluama biak tlak ani lo ti sia in I thana chuan a chhuah san ngal thuai mase pon lama engtik lai po a ama lo it sik le em thin tu to ta chuan lo ti dingin kan mi chuan vor I thana chuan pa zungul vei alo nei ve reng ani mo ti alo chong khomin a deu so chiama a bial nu thlenga aron mertel taka phei chuan I thana in sum zo lo chuan a neklet top mai le mase to ta chuan a kut thlon bat atum hau lo zanlai ani vele I thana te in chunga chuan firework aron vom luta Bailey chuan thom sia in a mu vele aron attack ve ngal mase anin bau meu chuan anin chu alo kang man to a in chunga tlan chhowatin ring taka abau tuar nuwa I thana po aron har ve thei sham in hnuailam alo kan hluah to wangin anu a kai tho nuwa an mut bu puan sui khom mang chuan nu berle Bailey chu tuk vera changin a khai thla thuaya chen khoweng ten an lo pui ve bok mase a wai thlak na turber a thla pala wangin I thana chu a zuan thlak angai ta van tuai thlak takin a ke so na pal hlau le ngal ambulance manga an phurliam turte chu Bailey chuan mang ang takin a zui lopa chuta kang mei chhuah tu tota lo bi ru chu Bailey zara police te po in an man pha nge ni ake a hliam ta ka wangin I thana chuan a scholarship a chan zuya apu te fam lama chuan lo thei lovin anin suan lu angai ta ni apu I thanan ain fiam pui thei tak lawa chuan Bailey kho har deuh chuan sabeng tung chu ain koi pui ta zor mai thina mun ma azau bok nen kho chung ai ma in nuam ativia wani hena pu in abial pa chu aron tlo ve fawa maseni khat chu I thana chuan len har pui tura asom na po lo nar makin ani ke bai ve mai tan a hun chu khoral to lo tur le bei boy du to lo turin alo tia college kalin anin chen tho angai bok nen dun tura ruat kan ni lo aniange alo ti khum mak mai henai chu ana vong hle Bailey chu duat takin a han chu le te a lung chezetin I thana te farm chu a chhuah santani hun aliam zela I thana po a ke dam chhota ka chuan agriculture lama azirna chunzom turin a tho chhuah alo ngai vele ta rei tak ain fiam pui to lo nuwa in thlanan bol the pok chu Bailey ma chuan a han voma Bailey po alo phur zak ngei mai atlan liam nuwa Bailey chuan shortcut a changin a zui ta chiama bol vom chu a pu pe kirle ma chuan game ala top tlat lo ani I thana po chuan a ui paina ron zui ani ti a mu vele dingle ri in duat taka chul heu chung chuan karon le watang atia atlan liam santani I thana ber tak lawa chuan pi le pu te pon duat veu ma se Bailey chu anu nangwai ta hlea akumte alo tam ve to bok nen hantlan koi zor te po a pei to meu lo ni khat chu I thana pi ngai chalo chuan Bailey chu veti lama akal pui tange ngeya doctor chuan akal lama har satna nei thu alo shiltlat mai reipo adei toina rin nomlo I thana po man ho takin aron thleng thuaya Bailey chuan apu chu fi alo ria in alo muwa lo lom turin chakna nei to lo ma se amai alo la vei khum lo thung adin mun a chiat to em awangin doctor le I thana te chung kwa chuan har sati tak chungin an chiu hlum mai angai ta ni masele a thilen to tura ai ngai lain German Shepherd nautea aron piang non le tlat mai uinu aron ni ta dei le ngal I thanala a to box si lo abu thar tur hi Carlosa ania eliti in mingthar anei to bok atete changa train ni in nu chui thiam Uifing le changkai zet aron ni chawa apu nen chuan choi moina po andong hem mal hle mase apu thar chuan a in fiam pui ve ngai lova anui mel mu turla a ve heklo eli chuan anin chunga chuan tuwe morim la cham veng thin chu shiata nei thina apu hian anu puya chan to ni na lang akho harin amal hle ni ti po eli chuan a shiat puyani apu mutna khumbula a han bo ve te chuan alo nar kyang vat zela Bailey ni ilaya achik thiam em
Mei pet chunga virkwal te chu shot chung le chigri hor chunga angen nangen taka chuan Carlos apo in leinat vele dewin akianga mutir chu aphal sak thei sham silai rim le apuak ri nga ya nei dante anin zirtir thina an thokrim dun malmal hle ni khat chu mei chenau pangkum som pani mi ral thuam kengin akitna pani ome detective ne na changa anlak mei chenau pangthom horim chu Carlos chuan a uinu a hnim tir te a reilo te a mei chenau pangle ama sheng tu omna chu an vazong chuak theita anin buan vel na lama mei chenau pang chu tuya atla thazuya eli chuan chan chhuwa tumin a dai flut ve ngalbok police dangron thlengte chuan mei chenau pangle eli chu an lo poi pui vata lelama Carlos chuan miswal chu a silai nen a zui ma se miswal chu lo biru man hlovin a hnung lama chang chuan a ron ve ta cham mai le akap don chia tia eli chuan ron zuan thutin a se tabuan huana silai apuak zui thot bok miswal chuman ania ma se uifing le huaisen eli ero silaya ka hliam ni in thisen abonuaya apu chuan ui that takini I thok chalutuke tia chap zoi chungin amal chunga abo tir hle a anin cha thlak san angai le tani angai te bokin aron piang non le ta tun chum zet chu ui bop toy tip tep beng par zeta aron piang non tlat mai a ping chu tino ni in a Peter mai chuan adwat ema masi ama ang thawin kopui le chian mamo ve tak a pi hlim lo mel chu tino chuan a mu mai ngai ho lova ti hlim tumin a chik thiam ngai bok chu a shovel ta china mase tun chum a pian non le na hi chuan mei pe tur a nei lo ani mel a pi chuan adwat lutuk na lama ui cho mai ni lo a ei in tui hnaya piang chu a pe ve mai china in lama ain khongpui chot bok a topa veti doctor chuan ui cho chau pe to tur le wak pui ve chin turin a lo ti pha hialani tino la chu a that che ema anun masa nen chuan in ang lo tak hi ni rengot a pi in ball fetch tura a ti te po chuan a pe thlot lo ani ber ma se ama ailian ui no nal zet a mu vele a bol nen ava zui ve ngot chu ui nei tu chu mai te college kalpui ve tho alo mel shat to sa tlangwal ela alo nia chiana in siamin reilo te a anin ngai zong zuya an ui tino le roxy po chu an kalna pianga an shwai ve mai thinani el chuan mai chu a propose anin nei ni zet chu changche tak hin ni rengot note an nei hnuwa phei chuan an ui te ngot ain an fa te chu an ngai sak jok lo thei si lova tino chuan aton ngai lo thilani wangin shathiam harpo ati ve hle an pi te no pa chuan fa an nei bel zela an ron hlei kan de hnuwa phei chuan tino chu in tleinan tak mangin an koi zor renga anin khwal telem na toy ani taber mai amala hian ngai sak a hlole ta ka chuan nuam ati phian le ngal roxy nen chuan an kum alo upa ve zela an shisel na te po ain chen lo ta viau mai nikhat chu maya te no pa chuan roxy chu vetlama an shwai chuaka ma se ron kirle tur a tak lo wangin tino chu a khohar chin tak zetani Witar chaklo alo ni le meu chuan api maya po in ngai sak thar hle in huntam anei to lo ti asia a tun ma a ati dan fo chin ang khan bemol mol chung chuan achul heu hewa tino chuan kain peita eti ni tak hian a ching diara ti chuan thlamuang takin acha thlak san vele tani tun chum chu uilian chi chumbing biang du zeta aron piang non le a nule pakhat Wendy chuan lo adopt ngalin a hminga waffles a sajui bok mase a chen pui le abialpa Victoria chuan alo lom lo hle a in chunga shwai lu po a phal der lo hun aliam zela engtiklai po chaina thlun be ni in anun lo man to chin te nen chuan adana dang ta khop mai alian chi alo ni kherbok nen api bialpa chuan a soi sel renga chokopora ei turla anei ngai heklo alen puitlin tak nuwa phei chuan nok sakti in chak nunga anur lut soka Wendy po in chen na thazok zon mu sak turin angen ve lom bok thuife antlan nuwa Victor chuan anui pa chudin puin chak nunga chang chuan anor chuak ta bora atlan liam san nal waffle po chuan engtiklai ma lo ngai lo tu apu chak zui chu atum bi kheklo awa kwalvel na lama
Dog parka ui chi sang lo chai vel te chu awa thlir deuh dewa chuta ui pakhat hian aron pan hnai chot weful chuan tun hma hriat fo thin rim engemaw tak hriat a nei ngeya a hma ding ui nei tu aron kal hnai chuan I thana bial nu hlui henai nen khan anin ang em le ngal ma se henai tak tak khat chu ani tlat lo weful chu mun sang wa kwal zelin khopon thing hun lama te chuan awa ka engemaw chen hnuwa huit mun zau tak awa thleng hlol mai le alo hriat fo thin rim chi sang te chuan malam apan tir zela atopa I thana te farm ngei kha ani ti a she theita phur zet hian a sot phei talo lawa sabeng tungpo kha alo ladam reng chuni in I thana rim po a she thei tlat mai anen chian chuan alan dan te chu lo danglam to ma se apu I thana ngei kha alo nia vazuan thutin aliak ta bor mai ni I thana chuan cho ei tur te apek hnuwa mi ui ani ringin ho tur chuan zeizirin a han shila wefel la chu kongkhar bula a bok run mai bok si I thana ti ngai na shelo chuan shelter hnai bera avan hut chia tangot mai ni mase in thiam thei ngang lovin atuk lama avalam le a adopt zuin badi ti in a hminga vo saka collar thar asiam sak thlap nge ming thar po anga tamol mol khop mai mase baili ti in kan soi chun zom to ang apu du tak I thana kianga ngei a han omle theita ka chuan baili chu a thlamwang ema mase Carlos sale mai ti ang thovin I thana mela chuan kho har ruk na le kim lo riawo omani ti chu a hai ho lo ni khat chu dog park lama bok wakal le nalin husky ui bok khan alo pan le chota api na shwai shan hnuwa po awa zui zel chuta chia chuan arim zon ruk ngai mai chu a muta I thana thian nu hlui hanai chu kara changin aron chhuaka pi alo ni ve reng to chuni in alan dan po adanglam to khop mai baili chuan va pan hnai tange in minshia empty ni om tak hian a en khiawa uiwak vai ani ringa kalsan mayan tumzet nuwa hanai chuan a collar chu a han en chianga anei tu hming a hmu chia chu mak ati ngei mai farm lama I thanala chuan a uiron phur ho saktu hanai mel a han hmu chia chu a thong ema tunge ani ti chu a hai ho lo kong kakit dat ri po chu shereng ma se a hong ngam ngang lo ani ber baili la chuan arima changin apu chu in chunga a nge ani ti a sheran mai box si abo tak chiama chuan aron hong ve tange ya kumtam tak nuwa henai nen chuan anin tong le tani henai chuan abasala lo sun to a afa tele atu te hneya om tumin an khwa chuan aron kirle alo nia I thana chuan kopui alo la nei ve ho lawani ti a han hriat chuan makpo ati hle I thana chuan tleirol thale ani ber hiana in shia a alai ru in ti duwa turpo a shameu lo mase hanai kal liam le tur chu ava kauding le a ril runa taka alo siam to wang khan ngai dam dilin khatianga kati wang khan engtiklai main keima le keima hi ke ngai dam ngai lo sin ati chuak ve tange ngeya hena po in khang te chu arei to lulai emei ti in alo ngai dam thlap bok I thana chuan in thlashung angreng tak hian in date puya asom zui zata hanai po chuan lo noi sen senin alo narbik ho lo chu thila thlen hun ngak chuan baili po in lo thlir uluk tak hi ni ringot I thana le hanai te chu reilo te ya anin nei zuya apu mela hlim na om chu baili chuan a mule theita mase mabak pakhat ala nei tlat apu te na chuan baili nge yani ti hriat ti ratum amei pet vu chunga virkwal zak chungin a hanin shote te ya I thanala chuan nui vur chung hian uiti dan ve reng ani don hi alo ti satlia mai boxi chuta barn chunga chuan anin fiam pui chin bol the plui zet to chu awa char chuak lol mai pet vu chungin apu ma chuan avading rana I thana chuan makti angreng tak chung hian in fiam du emni ti in bol chu a han the sak ve meya kalsan le me tum chu baili chuan abau tanghek heka bol chu ron pele in apia dewa chuan ading tawang mai I thana po chuan a uihlui baili kha a she chuak wara ama ngein azirtir chik ngei mai kha I hanti don che ila ti in bol chu a the dora abok khup vele baili chu a hnunga ron zuang thurin bol chu a pet fu ta chat mai le I thana chuan makati tul mai boss dog a hanti zeu te chuan
Bailey ang chia khan alo chon ve zela. Bailey po in ama ngay ani ti fianan, may pet vut zunga virkwal dan chik tetsu ahan Bailey ri. Ithana chuan Bailey ati supa akhita var mai. Achian hlui a boss dog Bailey ngay may chu atong le ta ni ti aring hlel ta hau lau